I Sazote channel ah ka lo lawm leh vek chu a, hei tunlai chu Aizawl Municipal Corporation inthlan boruak a lian khawp mai a, election campaign boruak a lian khawp mai a, hemi a nih vang nge helai Bawngkawn Brigade Field buaina chungchang kha kan la hre awm e, khang te pawh kha party inbeihna lian takin an awm chho a ni a. IMC inthlan kaihhnawih vang te pawh hi a ni pakhat a. Chutih lai chuanin IMC fund tunah hianin engemaw zat a lapse nia sawi a nih kha. Hemi chungchangah hian tun Aizawl Municipal Corporation-a sorkarna chelh mek tute mnf lam leh zpm lam an inpuh tawn mek a ni a, an ti lapse a ni, sorkar hian a ti lapse a ni tih te a ngaihsak loh vangin a lapse ta a ni tih te a ni a. Zpm lam an insawi thiam ve bawk a, chutiang karah chuan thil a kal mek a, social media inhnialna lian tak hian a awm mek a ni. Hemi chungchangah hian Aizawl Municipal Corporation, mnf, corporator te chuanin press conference te pawh an ko hial a, hei hi han ngaithla hmasa ila. AMC leh LMC sum nuai 30 396.5 pahnih ti lapsah zpm sorkar puh tih a ni a. MC Mayor kal chhuak Pu Lalrinenga Sailo chuan Finance Commission sawmpangana in Mizoram Municipal Corporation leh Lunglei Municipal Council tana sum a ruahman tawh Chengnuai 33 96 point panga pahnih chu zpm kaihhruai Mizoram sorkarin AMC leh LMC a ngaihtha vangin Central ah kir a lapse niin a sawi. Mnf Councillor te chuan Press Club-ah Aizawl Press Club-ah Conference naiin Press Conference ah hian Pu Lalrinenga Sailo chuan AMC ina 15 Finance Commission atanga sum a hmuh tur cheng nuaih sangkhat zanga 26 chu AMC ah mnf sorkarin lehkha pawimawh a chin fel vek tawh. Chumi hnuah zpm sorkarin a tih tur Grant Transfer Certificate a hunah a thawn lo vangin a lapse niin a sawi a. Aizawl Mayor Hlui chuan Mizoram sorkar inthlahdah vangin 15 Finance Commission in a ruahmanna a lo siam. LMC sum tur kum 2024 hnih nga atana a ruahman cheng nuai zakua 23 chu kum 2025 hnih ruk chhunga hmuh tur cheng nuai zakua 26 bawr vel pawh a lapse vek niin a sawi bawk a ni. LMC sum tur lapse nia sawi hi a vaiin cheng nuai 1869 point pakua pahnih a ni a. LMC leh AMC sum hmuh tur lapse nia sawi belh khawm hi cheng nuai 3396 point panga pahnih a nih thu tarlan a ni bawk. Heti lai hian zpm lam chuanin hemi chungchangah hian thuchhuah an nei ve bawk a, Chief Minister Pu Lalduama chuan hemi chungchang hi an hriat loh thu leh AMC Councillor te hian an lo zep char char niin a sawi a ni a tarlan a ni bawk a, hemi chungchangah hian video te pawh tih chhuah a nia kan han ngaithla ve bawk ang a, a tawpah kan ngaihdan theuh te comment lamah khan kan tarlang ve leh dawn nia. ULB Grant, Urban Local Body Grant, AMC leh LMC kan tih te hi. Hei hi 2024 atanga 25, hei hi cheng nuai 2176 zet, hei hi kan nawr chhuak a, hei a pawi em em na chu AMC hianin an sum dawn tur Aizawl Municipal Corporation ina a sum hmuh tur hi an lo dawng lo teuh tawh mai ni. Chu chu an ngawihpui veng veng mai ni. An ngawihpui veng veng mai a. March ni 18 ah khan kan hre chauh a ni. Tun thla ni chu. Vawiina IMC hruaitute hian Aizawl khawpui hi an lo va vei lo em ve aw ka ti. Kan dawn tur heti zat kan la dawng lo asin hei an rawn ti reng reng lo. March ni 18 tun thla ni 18 ah kan hre chauh va, e heng zat a lapse tur chu ui awm alawm mawle kan ti a. Tichuan tunah hianin kan dawn kan kan han bei ta vat vat a, tun thla ni 27 leh ni 28 ah khan cheng nuai 2176 point pariat pariat hi kan hai chhuak hman a ni, reilo te chungin AMC tan. Chu chu 2024 25 kum ami kha a ni deh dawh chauh a ni. Khami kan hai chhuah phawt loh chuan tun kum kal mek 2025 26 hi a hai chhuah theih tlat loh. Tichuan, nikum hmasa a mi kha kan han hai chhuak ta a, tunah hian tuna mite kutah hian an lut ta a. Umm, chu pawh chu ni 27 leh ni 28 ah khan kan dawng chauh a. Ah, kan dawng hman lo ang tih kan hlau a, kan bei nasa khawp a. Tichuan, tun financial year 2025, 26 kha nawr chhuah leh ngai ta a ni. Mahse, hun a bichilh lutuk tawh a, tih ngaihna a awm tawh lo va, heta AMC ina a dawn tur ngaihsak a nih loh avanga liam tur, lapse tur, hi nuai 353.2 bial a awm a ni. A uiawm lutuk a ni. Chu chu tihdan hram a la awm lo maw kan tia theihtawp kan han chhuah leh a, chu chu nichina MS atanga kan MYC chairman hnen atanga ka phone dawn kha a ni ta a ni. Tichuan Finance Department in certificate rawn pe vat silangin an tia vawiin ni 30 a ni tawh, naktuk thum khat Chu chauh chu hun kan nei tawh a nih chu. Hemi chhung hian kan ti thei dawn nge dawn lo tih kha an ngaihtuah dawn a ni. Hemiah hian kan Finance Department a thawk a, kan Commissioner Madina te, Pu Arsia kan Secretary te an tha em em a an tang a, Pu TBC-a tangkai lutuk ringawt bawk. Pu TBC-a hianin tunah pawh buaipui char char a, chuan He laia tunhma planning a awm thin Sangmama kan tih kha tunah Delhi a awm tawh a, Sangmama khuan theihtawp min chhuahpui a, tin Finance Ministry a an Secretary senior ber khu Pu Manga ni bawk a, theihtawp min chhuahpui a, tin hemi NEC a kan Secretary hlui Pu Chalai Moses Chalai kha kan thianpa ania chu chu Finance ah kher a awm bawk a, khang ho te khan min pui a. Tichuan ka OSD Jonathana a tangkai tawp a, tunah pawhin a la bur char char a, tin kan Director Local Fund a dawt Madingi, Madawngni tih an kan tir thla reng a, tunah hian a lo haw tawh nge Delhi ah la awm ka hre chiah lo, tin RD Official ho thei tawp an chhuah bawk a, heng ho chungah hian lawmthu ka sawi lo thei lo va, e tichuan vawiin leh naktuk chauh hun kan nei tawh a, nuai 3000 chuang hi An rawn kher chhuak hman dawn nge dawn lo chu ka sawi ngam bik tawh lo a ni. Hemi an tih chhuah hlauh chuan tun kum liam ta tura mi tur hi a nia, tuna AMC a roreltu apiang khan kum thar a mi tur leh hemi tur hi a double in an dawng leh dawn a ni mai a, an van nei leh dawn tihna a ni mai. A hun laiin lo ngaihtuah miau si lo va. Kan ngaihthlak tak ang khan vawiinah hian zpm Thalai Headquarters buatsaihin Street Campaign hei kan han nei dawn a, kan bulah hian kan bialtu Minister leh kan bialtu mla leh Minister ri bawk Pu Chate te an awm a, tin kan candidate Pu Zochhuana te, tin helai East One a kan Block hruaitute, Unit hrang hrang hruaitute bakah Thalai Headquarters ami engemaw zat kan awm a, tin min ngaithlatu zawng zawng te nen in zavaiin a hmasa berin chibai kan buk seu ni. Le hei AMC hi Vawi thum inthlan a ni tawh a, ni 21 maiah hian a vawi lihna tur kan inthlang dawn a ni. AMC hmasa ber chu kum 2010 ah an inthlang a, tichuan Municipal Council kan ni thin a, 2015 atangin Aizawl mipui nuai thum kan lo tlin atang khan Municipal Corporation tih lo ni ta, tin Lungleiin Municipal Council an nei ve bawk a. Tichuan vawiinah hian kan candidate Pu Zochhuana kan zingah hian awm a, hei Ward sarihnaah hian mnf te, Congress te pawn candidate fel tak tak, tha tak tak an nei a ni. Kan thian te, kan hmelhriat te a ni nghe nghe a. Chuvang chuan kan candidate hi a fel ber emaw, smart ber emaw kan ti miah lo a. Chutih rual erawh chuan mipuite leh Pathian zarah zpm hi state a sawrkarna chang mek kan ni a. Chuvang chuan kan candidate Pu Zochhuana hi thlantlin a nih chuan a ward fund piah lamah hei kan bulah East One bialtu mla Pu Chatea, Pu Lalthansanga, Forest Minister ni bawk, Kan zingah awm a awm a, ani nen hian hmasawnna hnathawh kawngah ward chhunga veng hrang hrang enkawlna kawngah nasa takin hma an la dun thei dawn a, chu chu ward mipuite pawhin in van neihpui bik na chhan tur zpm corporator in thlan tlin ngei ngei a tulna chhan a ni. Keini kha February ni 28 khan kan term a zo a, tichuan kum nga chhung kha opposition corporator kan han ni ve a, mnf sawrkarna hnuaiah thil tih a har em em a ni kan hrechiang ve a, Kan ward fund bak kha engmah beisei tur kha awm lem lo a ni. Chuvang chuan ruling lam corporator neih kha chu thil tha lutuk inhlawkpui em em tur a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tichuan. Sanghnih 25 hnih rukah AMC budget hi kan sawi lawk ang a, Vaibelchhe 12 vel kha kan phar ve a ni. December thla khan an ennawn a, Vaibelchhe 14 a chho a. Tichuan, Central Fifteenth Finance Commission atangin AMC hian sum dawn tur ruahman sa kum nga chhung a a dawn tur a kha a awm thin a. Kuminah pawh mahni lawkah state sorkarin budget an pharah chuan tunah hian AMC kan inthlang dawn a, zpm kan sorkar ngei tura kan ngai a ni. Chutah chuan Central atanga Urban Local Body Grant, AMC, na dawn tur tun budget a an pharh zat a kha Vaibelchhe 49 a awm sa reng a ni. Chu chu hre ta ila. Tichuan, kan sawi ta ang khan Finance Commission liam ta ah khan kum nga chhung atana AMC dawn tura hi sum ruahman sa kha a awm a. Hnih khat hnih hnih ah Vaibelchhe 34 a awm a, kan term chhungin kan dawng hman a. Hnih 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 thum ah Vaibelchhe 35 kan dawng hman leh a. Hnih thum hnih li ah Vaibelchhe 37 kan dawng hman leh a. Hnih li hnih nga ah Vaibelchhe 39 kan dawng lo. Hnih nga hnih ruk ah Vaibelchhe 40 Kan dawng chuang lo. Tute nge AMC ah sorkar kha mnf an sorkar a ni turu. Central Central sorkarin AMC chan pual tura a dah sa vaibel che 79 zet kha kan term chhung kha kan dawng hman lo a ni. Tichuan khami kum chhung khan kan term chhunga 2025 hnih ruka Corporator Ward Development Fund atana budget a kan dah kha vaibel che 13 bawr vel a ni a, chutah chuan Property Tax Return a kha tel bawk a. Chumi awmzia chu Corporator tinin Ward Fund Nuai 68 theuh kan nei dawn tihna kha a ni a, chu chu Central in AMC sum tura a ruahman fel sa diam kha a ni. Chutih rual erawh chuan kan sawi takah khan AMC, mnf sorkar khan chumi sum ruahman sa chu a um chhuah zawh theih loh avangin kan ward fund kan bial enkawl ve ngawih ngawihna tur nuai 38 ah khan nuai 40 vel chauh kan dawng thei a ni maw? Nuai 28 vel kha AMC, mnf sorkar liam ta khan min bat sak a nih chu min la pe lo tun thleng hian. Tichuan. ULB Grant nachina kan sawi 20 24 hnih nga hnih nga hnih ruk atana Central sorkarin AMC a a dah sa kha mnf AMC sorkarin an hai lut zo thei lo a kan dawng hman lo ka tih kha kan meeting hnuhnung berah khan hma ka lo la veng e tiin ka hrilh a, anni chuan aw lei theih tawp lo chhuah te an ti a, OSD to CM Pu Jonathan Lalremruata nen theih tawp chuan kan han um zui ve a, Central ah Ministry of Housing and Urban Affairs ah te Finance Ministry ah te theih tawp kan han chhuah a. UDNPA lam te nen helam Finance Department lam te tin Pu TBC a te ho nen theih tawpin kan nawr a, Financial Year zawh dawn tep March ni 27 tlai dar rukah khan installment khatna nuai 1188 vaibel 14 leh nuai 88 an rawn release ta a ni. Chu chu kan hmalakna liau liau a ni. Mnf AMC khan tih ngaihna a hre lo a ni. Chu chu anmahni pawn an zep thei lo ang. Ka lo nawr ve nge ka tih khan aw le an ti a. Chu chu kan nawr chhuak a, tichuan financial year a tawp hmain chumi zat bawk second installment hnih li hnih nga kan dawn tur la tanga kha i um zui leh char char ang kan ti a, finance te UDA and PA lam te nen theih tawp chuin kan han um zui chhunzawm leh a, tin AMC ah hian finance hian account officer fel deuh mai a awm a, ani in a tul ang ang lehkha a rawn siam a, tichuan March ni 28 zan dar 10 velah second installment vaibel chhe 14 leh nuai 88 a rawn release leh ta a ni, chu chu zpm hmalakna liau liau a ni, sawi buai thei a ni lo. Tichuan March ni 30 a lo nia, Financial Year a zo tep a, ni khat chauh awm tawh a, thawh tan ni ni nghe nghe a, AMC official te ka va bia a, hnih nga hnih ruk atana Central sorkarin AMC sum tura a ruahman sa, mnf AMC sorkarin an um chhuah loh kha an release ngei theihna turin hma kan lo la leh ange ka va ti a, mahse a lapse tawh alawm a lo ti a, vawiin leh naktuk Financial Year tawp hmain a lo awm a, a la lapse lo, chuvang chuan lehkha tul ang ang lo ruahman la min rawn thawn rawh tiin ka va ngen a, Central lamin. A tuk leh chawlh a ni a, darkar hnih chhunga lehkha tul in rawn tihfel chuan an ti a tichuan kan FAO in ruahmanna a rawn siam a, Ministry of Housing and Urban Affairs ah kan thawn tha leh ta a ni. Tichuan khu lamin March ni 28 zana sum an rawn release tak a kha AMC ah transfer nghal a ni tih lantirna Grant Transfer Certificate, GTC, rang deuhin rawn thawn rawh un ti leh a, chung te pawh chu a buai nuai tawh a ni. Kan beidawng hman tep a mahse CM ka va ngen a rang deuh a GTC rawn siam tir turin anin Finance lam a rawn siam tir a. Tiang chuan hma han la char char a, March ni 31 holiday ah pawh Central lam chuan kan dilna te ngai pawimawhin an thei ang min lo buaipui sak a, ni 31 financial year zawh hma chiah ni zan dar sawmah hnih nga hnih ruk atana AMC sum mnf sorkarin a nawr chhuah thei loh kha zpm in vaibel chhe 15 leh nuai 26 kan nawr chhuak leh ta a ni. Tichuan a zavaiah mnf AMC sorkarin tih ngaihna a hriat loh zpm in a kan um chhuah sak khi vaibel chhe 45 chuang a tling a nih chu. Chulai kan sawi tel duh chu 25 hnih ruka vaibel chhe 15 dang leh second installment erawh chu tih ngaihna awm tawh lo hunin a daih lo a, a lapse a ni. Tu thiam lo nge kan tih chuan mnf AMC sorkar a ni. Anmahni vang khan AMC thar tur hian vaibel chhe 15 a chan tih kha kan hriat ngei ngei ngai. A tirah lo sawi lawk sela. Thei ang angin hma la ho ta ila a lapse miah lo tur a nia. Chulai chu mnf AMC sorkar thiam loh liau liau a ni. Chuvang chuan chu chu kan hre reng dawn nia. Tin, Sangni 26 ah a hma kum hnih liam ta AMC sorkar ina sum a dawn tur Central atanga dawn tur kan buaipui laih laih chauh a pawh kha thil kalphung dik kha ni lovin a lang a. Tunah erawh chuan AMC sorkar thar lo piang turah zpm a sorkar ngei turah kan ngai a. Chumi AMC sorkar thar chuan zpm state sorkar zarah hnih ruk hnih sarih a Central anga atanga an sum dawn tur ni chin a ka sawi Vaibel chhe 49 hi a buaipui nghal chat thei tawh dawn a ni. A hma kum lama mi a tanga chuti kha ti tih kha a ngai tawh dawn lo. Chu chu tu hmalakna nge kan tih chuan zpm sorkar hmalakna bawk a ni. A kalphung thar hle a ni. AMC ah zpm a sorkar hma hauhin zpm hian Central a sum tang mnf AMC in tih ngaihna a hriat loh a kha Vaibel chhe 45 kan um chhuah sak a ni tih kha kan sawi duh bawk a ni. Tichuan sorkar kum liam ta 20 25 hnih ruk kan en chuan sorkarna chelhtu ten an duh ang ang leh tha an tih ang ang an duhsak zawng apiang te hnathawhna tura sum an dah zat chu Vaibel chhe 38 leh nuai 85 zet a ni. Tam khawp mai. Hei hi nichina ka sawi ang khan Opposition Corporator kan nia, kan ward fund nuai 40 vel kha kan dawng ve a, he Vaibel chhe 39 hi kan va beisei ve phak lo. Sorkarna chelhtu ten tha an tih ang anga an hman tura an kut a awm a ni a, Opposition Corporator te tan va beisei ve chi kha a ni lo. Chuvang chuan a fawng vuantu lamin tha leh tul an tih ang anga an hman mai thin a nih angin sorkarna chang ngei tur zpm Corporator candidate Pu Zochhuana hi thlan tlin ngei ngei a tul zia tilang chiangtu a ni. Chu chu thlan tlin a lo ni a, AMC ah zpm kan sorkar bawk a, state sorkar nena kan tan ho chuan heng lai Thuampui te, Zeba bawk te nasa takin kan Corporator te, kan bialtu mla Minister ni bawk te zarah Helai ward hian nasa takin hma sawn thei dawn a ni tih kha a lang chiang khawp mai a, chulaia chu kan Corporator-a hi in lo thlan tlin ngei ngei kha kan duh a, kan beisei bawk a ni. Tin, nichina kan sawi ang bawk khan helaia Corporator candidate mnf leh Congress pawn fel tak tak pahnih an nei, ka hmelhriat te ve ve, ka thian tha te ve ve an ni. An fel an tha amarawh chu tunah state ah zpm a sorkar a party dang candidate kha lo va thlan tlin chi a ni rih lo tunah chuan. Opposition Corporator niin term khat kan awm a, thil tih a har lutuk. Min chi kat ngar ngar mai ni maw? Chil put in kan en thin. Chuvang chuan khami kha inchung a thleng tura in duh loh chuan Pu Zochhuana hi khawngaih takin lo vote tling ula, engkimah in pur thei ang. An inchul a tih phawt chuan State sorkar kan CM a ni maw, Minister pawh duh hun hunah zanlai pawh a luh chhuah thei dawn. Party dang candidate tang kha chuan a sak hralh dawn a ni maw? Kan Corporator ve lai pawn mnf Minister te mla te kha kan be ngam lo hrim hrim. Chuvang chuan a inthlau lutuk. Khalai kha lo chhinchhiah ta ila, kan ward in hma sawn theihna tur atana he ward 7 mipui ten in thlantlin ngei ngei tur in that pui ber tura chu zpm candidate Pu Zochhuana ngei hi ni tih kha lo hria nawn leh ta ula tin inkhawngaih vote kan rawn dil sak bawk a ni. Tichuan state ah zpm a sorkar a, AMC ah zpm a sorkar bawk chuan Hmalak ho kha nuam em em mai a ni. Kum 2023 kum tawpah zpm state an sorkar a, hnih leh hnih li leh hnih nga chhung kha opposition corporator ni chungin state sorkarah zpm an sorkar miau avangin hma kan han la ve ta tak tak a, AMC a opposition corporator te khan kan AMC mnf sorkar pawn state sorkar dawr a tul apiangin e Pu Mal nangnin hma lo hruai ro u, minister lo sawipui ula an ti fai vek tawh mai a ni. Khatianga kha Pu Zochhuana tlin chuan In ward hmasawnna tur te, khawi lai kawng siamna tur nge ka hre lo a, retaining wall nge chi hrang hrang, khatianga thil tul ang chi MC fund atanga tih theih loh pawh ni se UDNP a ni emaw hetah kan Minister Forest chana a ni emaw tiang khan awlsam takin hma a la ang a, a hlawhtling thu zung zung thei dawn a, chulai chu zpm Corporator advantage a ni a, in lo vote ngei ngei na chan tur a ni bawk a ni.